pa fakoi suisat chat man lai hian sal sarin oma an pa chu parola ni a ni khat chu an pa ho chuan an ramwa ka koi sui lian deuh mai hi an mu a an pa chuan a fate hne na chuan ho u he koi sui hi in sa fix sia kang u a fix zo lo piang chu sakei lam thuam thumaria itiang u atia anin sa fix siak ta a anau pang bera tangin an sat tana an fik thei thewa an pa sa hun chu lo thleng ve a an pa chuan a fik zo ve talova sakei lam thuam thuma chuan ria atum ta a fa te chuan kapa ni love fiam thu mai mai alom khoya ngei mutanga ti in an hial thlia ma se pa chuan a thu tiam han hlen lo chu tlom thlak leina ria a fa te ui chung chu sakei lam thuam thuma riak turin akalta a chutia avariak chu sakei chuan an pa chu alo se hlum ta dai mai ani chung u nau sal sari te chuan farnu pakhat chawan neya an sal sari chuan an pa phuba la turin an thok chuak ta a angkal konga chuan putar sum suyan mu a kapu kan pa phuba lak kan tuma akal na kong min rilro an ti a kasum hi han sui zo ula mole atia an han bei tak taka mase an sui zo ma in an ninga angkal san tamaya putar chuan a hril talo ani angkal zela pitar chho chi khong hi han va mule a kapi kampa phubalak na kong min rilro an tia pitar te chuan ka chho chi hi lei bovek ula mal khat ma mai lovin rut fai le kel ula atia an han lei bua a ma se an char fai pe talova angkal san tamaya angkal zela khopa khata hian an baluta meitha in an va thlenga kapi kan pa phubalak na kong min rilro an tia meithai chuan ka vok pa hi ka phlum ula ka hrilang che u atia anni chuan ole hangkauro an tia meithai chuan ri a han tia alo ngu kurut ruta alo chuaka vokte takte hi alo chuak liau maya heng te mai kan ba han ka phlum zo don ro em an tia hei zonga ni love ate zo ka ni hi ti in pitar te chuan a vok pakhat chu hangko le a ri a han ti chuan alo ngu kre reta an ni ho chuan avate om ve o an tia an musit le a ma sela komkara hian alo to tamup mup maya pitar kot kaya chuan alo dinga khaile ka bro ule atia anni ho chuan an hangka pa avun sia pong ka pop zo manglova ti chuan angkal ta zela atu ka chuan eng tin emo sakei lam thuam thum chu an va thleng ta a an va thlen chuan sakei chun chunga lo tha hle maya sarep te chum saka zanria me ale tuk thuan me an manga ma se an sarep me chu an pa sa kha ni reng si zana an mutlan chuan sakei chuan chai chim hne na chima thal rek ro atia an thal chu mau mai ani wangin chai chim chuan a rek veka tuk thuan ei khama chuan hong turin anin singsata sanga sakei hne na chuan kapu keini zong nau pang mai kan ni a kong chak le kong thlanga lai king ri rek po hi kan hlau thina min va thla ta che an ti a ti chuan sakei chuan a va thla a papui lian pui mai hi a phur lua maya kapu kha eng phurna tur nge ni an ti a ho pa a vok chodol phurna na ni ati maya thui ta kan hlen nu chuan khaile kapu min thla thui ta hle a i hon na lam a hla zele min kalsan to ro ma se kan pa i se dan nun chan kha an zir te le an ti ta a naute u in pa ozong ka se love ati a ani ho chuan ma se han zir reng te an ti tra la ti chuan sakei chuan ani le ati a hu ti in an zawai chuan a se ta zung maya an sa chu apa pui chuan a phur ho ta dai maya ni
chutia salsari ho an thang bo hlan chuan an farnu nei chunin ama chawin in alo nga ka anu tra te ho ngai tu chuan mutmu po tu theilovin a om thina an lo ho thei si lo ni khat chu mang anga in chunga tala ta lain wana tangin puwanan sunhlupum khat hian a zuk deng kewa oi sunhlu ni reng mai atia a mom ta a chumini a chin chu naw lo pai ta a anu loka naw neya mi pa takani a pian thlak hlol po chuan lianga sajutlan hi aman theiani anti a fapa chu lo lian dewa tualaya a thian te nen anin nok te hian thian tu ma in an ngam theilova a koi rit te chu a rit bika a ke theilo a kai bu te po a vir rei thei bika choma lai lam theini anti chu wangin inti siak na lam ilo reng renga chuan a huai berzel ma se pa nei lo nia an hriata wangin an hmusita an vel mai thin a chang phei chuan nang pa lova mai mai lo tel ve su hodai ro te an ti thina tap chungin a ho thina ni chu tianga a thian te chuan an ti fo wangin ni khat chu nu hne na kanu pa ka nei ve lo em ni ka thian te hovin pa lova min ti huai huai thina ka minga po pa lova an ti hialani atia anu chuan nei tuke pa azonga pa thaberani a wana omalom yeng kim hi ron pek che sin atita a palova chu lom ta em ani anu chuan palova hne na chuan apute sakeina se thu zong te po hril veka chung thu hriat chuan a thin ur em maya phubala ka tumta a anu chuan lani love rapui chung sangi ban phak huna phubala in ikaldon nia atia palova chuan rapui chung sang ban phak hun chung hak lel em mai thina ni nakina chuan anu tiam ang chuan rapui chung sang chu alo ban phak ta apute phubala tur chuan chu atum ta a wana pa khan ka pathir thal ki ba thadeu mai tliak theilo le dar pho aron thlaka chumi keng chuan akal tawang wanga akal don chuan anu chuan angai hle maya ti chuan a thok chuak ta a mana pute ho to zong kha a tok ve veka ani chuan a hlen chuak vek zelani papa khat mau pu hi wa to ka kapu sakei lam thuam thum kal na kong min hril theyangem atia chupa chuan kamau pu thi tan chumla zom le photla atia palova chuan a han tan chuma a zom le tamaya nang chu nau thaini ipu te phuba chu ila thei nge yang tikhan solama songkal zelro atia chupa hril ang chuan akal zela khuwa awathlenga meithai in mana pute ho thlen na bok kha awathlenga meithai chuan a pute ti ang bok khan avok pa aka hlum zo chawa sakei lam thuam thum a hril tur thuina lo changa avok palian pui chu a kai ten bula chuan a ding lua maya mi te chuan palova po ni sela hei zong a kap hlum zo lovange anti huaya palova chuan a thal ki bar chu han phora vok pachak lama chuan nu pa in shik en hin thua palova chuan kha ta in shik en te kha lo kiang ro u ka thal tlangin adeng palang che u atia anni chuan kha tiang vok leni ka tlang zo phot chuan keini po I thal tlang chuan mi ka pang miang anti san maya palova chuan a thal chuan a han tin wang maya vok chu a zak do tak maya hang ka pa atlang ta a nu pa in shik en chu phir chhole a atlang le a chak tual kawa chuan thalmu chan ve lai tlumin a han bur chat maya tlangwal then khat chuan an han pot phoi dona an pot phoi zo hau lo maya palova ero chuan kalpa in sam tak hian a pot phoi zok maya ni pitar chuan a vok thau then khat chu a saka a hriak chu sa hriak te dewa ken tira a fu chu a pai tir boka sakei omna chu hril ta a kaldon chuan taite sakei ina chuan I wathlenga sarep engpo lo chum che chuan mihring sa emo ipute sa emo po ani hlau thei chu wangin arukin onga thlak zela esa erfu chau hi I eidon nia ti in a thla ta
atu ka chuan pa lova chu akal ta zela sakai omna awa thleng ta zana chuan sakai chuan sare pachum sak ve a amung tlut maya mut vele mana ti danang bok khan chai chim hne na chima thal rekro ati a chai chim chuan han se ret thina thirani wangin ahana khopa pu hana ati thina khowar lama phei chuan alo thi tanget mayani tuk thuan ei chuan sut bula pa lova chu thu a sakai chuan kha sa kha ati tha eiro ati a pa lova malama chuan a the phei thina in hnuaya vok puero chuan moya aru ania alo ti hlut thina pa lova ero chuan onga thlaka asa erfuken kha a ei hlau thina ni tuk thuan ei khama chuan a ho vele don ta a sakai hne na chuan kapu nau pangkani a khobula zong vokong rawang yang po in min hruai bo thei mai thina chu a chapa kong sir lai king lo ri rek po ka hlau mai thina min wa thla ta che ati a sakai chuan ole ti in apa pui lian pui chu a phur hluta angkal ta a thui fe angkal nu chuan pa lova chuan kapu min thla hla to e mai min kir san ro ma se kapu te hoi se dan nun chan mi han zir sak ma sa zet ro le ati a sakai chuan ipu te ka se lo sin mole ati a ma se pa lova chuan zir turin ati trala sakai chuan apa pui phur chu a han hung tha a pa lova chu vai zakunga lona alon ma in abul chu a chemin a han sat vel mopa akak puya tangin a honga khe thaveka asa hriak chu akak puya chuan a so ke a ti chuan sa hriak chuan vai zakung chu a luan mom nal ta vek ani chu ta le sakai chuan huk ti in a zuang vela pa lova chu se atum tamaya nima sela pa lovan vai zakung alo ti nal veka wang khan sakai chu han london thina a tol thlale thina chutia ati ti nuwa chuan a chau ta a vai zakung bula chuan a bok hle tamaya chumi lai tak chuan pa lova chuan a chaldara tak a thal chuan hangkap sia maya sakai chu let topa a thita a pa lova chuan sakai lu chu tana anin lampanin a hon pui ta ni pa lova chu a thang rei dewa wangin in lama nu chu alo khohar thei em a tap thina phung ho hian an lo ti der thina sumhuna hian kong khara nong ki ka kanu kong mi wa hon ro ifa pa ka lo honge an ti thina anu chuan awa honga phung ho lek an lo ni thin sia thinrim takin kong khar chu a khar taw le sok thina nakina chuan pa lova tak chu sakai lu nen chuan alo ho tange ya kanu kong mi wa hon ro ifa pa ka lo thlenge a han ti a anu chuan ka du tei vet lo in ome mi ma fa te nga ya mang an na kala ya ka hon du lo cheu ati tlata pa lova chuan kanu kong min lo hon ro ati le thina anu chuan phung ho emo ati tlata wangin a hon du chuang lova pa lova chuan ani chu iti tak me mo ka kal do ne hei ka salu hi kong ka bula hiang ka da a mui mul hi ron zut lek suang che ati a ti chuan apa wana mi hne na chuan akal talia lia maya chutia kal tak nu chuan anu chuan pa lova tak ani ring dewa pona wa chuak ta a o kan phung ho phiang sena wangin ka fa ka chan tak chu le hei asalu zuk ni tak a ati a trap chung chuan asa mui mul chu azuta a in zut ata chu a thi pui ve ta ni pa lova chuan wana thleng chawa apa chuan alo muaka lim takin an cheng ho ta ni